ผู้เชี่ยวชาญเลยอัฐปุยเตกันซีเนียร์SPเตปาร์ตี้อัฐปุยเตวันหุ่นกันมันปุยสองเตจิบายกบุกเจ้ากุมสังขสกัวสมสริเลปฐุม September นิงา Teachers Day ดิน Serchip Teachers Association 10 Golden Jubilee lim takalomin vaina akhar na hun kanhan mga souvenir te kanhan tlang zara Serchip ko puitana thilchin chiatlak at lingin kafria Sarkar le private zirna ina thokzong song te omkhom na pol ani hian STA hi atiluzuala inzinga inpo na tha siam dona phekhai rual taka kal aul sambik ani Serchip district hi kan fiat thewangin India rama ziagle chiar thiam tamna ber district most literate district ania hedin mun chuanom takpo hi zirti tu te nang mani ho thorim ra ani tunaya Serchip DC kai fruain zirti tu thate nena loman hlan ani ti kalofria til lomom tak ani tunma atangin zirti tu thanai khuwa te hi khowan nei kan ti thina khoi khuwa emo atanga officer le milo thling an logic chuanwal hi chuan zirti tu tha an nei wang aloni du khop mai zirna lutzia kan hriat awangin nu le paten kan fa te hi kan ban pha ka zirna in thabera lutir ram kan tum trin kan nei chun kan seng hrelowa puk belpo kan huam fo ani nikum lama zirlai te pualin MLA trophy te kan han buat saya chung lomman te chu kan han sem boka voin chu ni lom omle limom tak kan mangdon ani lomman dong tu te kalom puya football talent nei tha serzui zel tlak tur chi kan lo om phei chuan zirti tu ten lo ngai to zui zel thei ula ka du le mai District Football Association thatak kan neya eng tenen hian lo bo zui thinang chu discipline danga po talent nei tha kan mu phot chuan I tangtlang zelangu football hi mizo thalai engemaw zatin lo thatak ngunan an mangmeka Serchip tlangwal te po an duai lo hle ti kan hriat hi kan oi zong ani emo ni lovemo kan ram zol nei te hian an thil mu an soi hian ramlaya ti te ramlai lia ti tong kam te an mang fowa kan zol nei te hian tuna kan ram rimila heng thu hi an mu ani chuan kan ram lai li chu Serchip district hi ani Serchip district hi athazonga kan ram in thak thleng chho zel na matruai tu ram dal thalang ani chuwangin mipui te hi kan fin wara enton tlaka kan om angaya mipui te zirti na konga zirti tu ten thil tam tak in ti theya thang thar te nun kong ruai tu ber inni Iuti kan an ni khan sarkar na te naw atreta na trawa treta lekhathiam kan lo nga lutuk lo bok awangin sarkar na lu kha ahar sa lutuk lova zirsang vak lo po khan sarkar na an humai zela sarkar na phung chho zel ain lekhathiam phung chho zel kha kan lo tamzok thuaya sarkar na ruak atlem tial tiala aom chuna lu po ahar sa ta tiala voina pheichuan sarkar lu hi ahar to hle state sarkarin kan thalai te na apek vek sen lo wangin kongdang kan dap thiam atul hle to thalai te kan buat saidan po kan thak hret atul hetiang din mun lo pal tlang masato state te ti dan kan enton thiam po atha state sarkara naruak tamlo ma se India sarkar nuaya ero hichuan ala tam viau maya abik takin staff selection commission te railway recruitment board ate banking sector atele sipai lama te lu theina ala omani Sadu tribe kwata kan ne wangin maklem de zok muchunga in thei ani nima sela heng central sarkar noya na tehian mizo thalai te kan in ziak ling hlei thei tat lova banking exam naruak tam tak omna po kan thalai te an ling hlei thei lo
Mizoram Rural Bank lamho tu tepo an mang ang ani. Rural Bank recruitment hi IBPS Institute of Bank Personnel Selection lamin an kalpuya Mizo thalai an tling hlei thei silova MRB manager turin namdang an ron lut tran toa Mizo thalai ngei ten heng na te thok thei se an du ngoi ani. Mandeu Khan Union Finance Minister ne na kanin komin Mizoram Rural Bank recruitment hi min siam dang lam sak mai te Mizo ten abika engamazat job reservation kan nei lo chuan kan rama namdang hlir anon luta anom reidu boxi lova kan tuar me kaniti ka thena azat thak le me khatiang tuan thlen tu ni kha ma se kan mo boxia chu tu na hian ngai tu mek ania enge ni final thutluk na ron ni don te ro chu kan la soi thei lova mani loka po an ngai tu mek ani ti le kha min ron thon nge ani kan thia dangin sai ranga rel aron lut nai to le hortoki thlengin trial te po an ron nei to mania hortoki station thleng hortoki station leiminin anol hlava chu chuan ati khotlai mek mai thei rel alolu tak huna heng Mizoram kan station te en kol tu tur railway official le staff tur po hi Mizo thalai kan mamodona Railway Recruitment Board example tlang thei thalai kan nei teu angai ni heng Central Subordinate Staff exam kan thalai ten an pal tlang lei thei lo te hi kan ziti tu ten chona angaya kan zilai te buat saina lama thanla katrulani ain ziat tling to te le experience nei to te hian kan zirna system emo kan syllabus emo te hi an sit reng lo tlin tak tuma bei kan tlem lutuk hi an mang tiang tu zop ani SSC class 12 level exam hi kan MA nula tlangwal ten an pass thailo fo mai ni elama kan mutan hi kan khen thak chuan Central Sarkara Mizo thalai tam tak kanin nimphu manga kan hlok pui emang zirna lama sarkar din mun soichak omvak lo ngai tha chi mia si lo chu sarkar sikul te kan fa te kan lu tir tamang lo hi ani kong khata chuan private school te hian kan thalai le khatiam tam tak tan na an siama an than na soi tur zong om ve tho kong le lama ero chuan a thlona zirna an mu theina du lova manchoya an fa te school an kaltir na sadawangin an sum tam tak aluang ral sarkar sikula hian a thlon veka zirna pek ania uniform textbook le chunchaw thlengin pek anni private sikula kan da hian public money saving aniam phata kan economy ati cherani hetiang deuh tho hian fisel na lama sarkar damdoi inte atam tok lo wangin private hospital pantu kan tama alo to zok nge mi puisum le pai akal ral na sa le bok athat na lam soidon chuan kan hospital ten mitam taktan na an siam pha ve tho bok ani heng mi puisum luan ral tam na pani te hi kan ngai poimo le private sikula kan fa te sen so hau tak lutuk ti thlem dan tur te kan dapa PPP mota kalpui thei ani le ni lokte kan thlir ani chutiang bokin fisel na lama po Universal Health Care Scheme kalpui tumin kan in puat sa mek English medium school kan ti mai te anga hian ziti tu hlotem te nan ruaya sarkar sikula chuan lo thadem tok tak kanin pe result alo chuaka facility nei thazok lo la thazok te khan lo tlem te an roi sikul te kha kan tluk thei tlat lo mai ni kanin en fia angaya chuwang chuan sarkar hian sarkar sikul heng tin nge ti don ko khan sikul te private sikul te nen hian PPP mo takalin kan thok ho mai don em niang sarkar sikul vadin bel zel ai chuan khang ho kha poisa in wa than pui tai la mire thei fa te po lom deuh zawk an lu theina alo ni chuan a thama em ti te po hi ngai tua me ania tin
hey competition exam a hian kan tling thailo rei ta tuna hian kan chief secretary hi thalea akal suak dona Mizo IS officer direct pakhat ma kan nei lo ni vai an local angai then Mizo IPS officer direct pakhat ma kan nei lo chu tiang chu kan din mun ania kan district a Mizo DC kan du Mizo SP kan du kan tia ma se Mizo khan kan dai to lo ni chu tiang din huna chuan kan lo om ta a chu siam thale tur chuan ziti tu te in poimo a tiang lama hian thei to pa tran kan lak chholo chuan nakina chuan kan rama officer lian hi namdang an ni deuh vek mai don tlat maya tun ma chuan vai rama kan han sina district ina Mizo officer poimo tak tak an lo om vek zel ani khang ho kha an pension tran to an ai o tu kan om lo ani a kho an thlak tlat to mai chu tiang chu thilom zia ni a tun ma English medium po la om mia ma khan ke ni te ang po primary a kan primary school kan lu line ziti tu pakhat chau kan nei khatiang ho English medium a lut mia lo ho kha competition exam a kan thin thei si chuan enga tinge tun la ya facility thazok ziti tu qualified jok kan nei nu hian kan thei tak tlat lo ti hi kan in enfia angaya ti tak zeta zirna hian tran kan lang lo chuan mi kan tluk lo chhozel mai don ni in alanga hi kan ngai poimo em ani zirna na tum chu all round development ani a sarkar na munan chawakal pui cheni lo chu wang chuan skill development lama te moral reformation lama te khole tui thani turabo saina kong tin renga ma kan lak thiam angai hle eizon na hi mitin mamo mitin din munsiam tu poimo ania wangin eizon na lam hi kan ru alian ber lo theilova kan riat angin sarkar na ringot kan tin zon thei to box silova skill development lama na sazoka malak atul ni tina kan mamo thil tam tak state po na tang kan lak lu te hi kan siam ve thei thil atamo me diktak chuan state danga thon chuat lak thil po kan siam chuat thei lo na turbik aom lo kan ngai ven tok lo zok ani kan sarkar hian thil dek chuak thiam emo theina nei te dap chuaka an theina ti pun saka khai chua hi kan tum hle a kan flagship scheme han holding component lian ber support to progress partner po hian chu atin zon ber ani chung kan ram de chua thil te chu a market thenga pui po kan tum sarkar office te chu an bung rual le man ruwa te thak angai huna a thei chen Mizo siam chua thil te a thak zel tur a hriat tir an ni mi pui nol pui po hian a thei chen kan ram de chua te i mangang u Mizo te hi kut them thiam thil tam tak nei kan nia nima sela namdang te de chua kan in nga luata chung kan thil thiam te chu kan ngai tha na sa to hle thiam nang de chua moi tak tak tun lai mila han her rem dewa ral thei mai tur chi te lumbel tun lai mila moi taka han che ral kal tak ni mai thei te le thil dang tam tak kan ne ni mani lok khan lumbel vo thiam tlangwal pakhat hian coffee samin ron huwa a thil siam te ral na lama har satna anei lo thu min hrila Mizoram pon thlangin a ral chuak thei don niin alangani Karma salok khan tenzola puanta tu te man turin IoT device kan ron honga puanta tu te chuan an puana QR code an ta telanga chu QR code chu askan tu chuan puanta tu chanchin kim chang ol sam takin a hre thei dona an puanta live video nen lam alang dona ni nelain puanta sira te khan QR code khalo amanga mobile phone in azuk skananga aswan anan enanga ei khoi muna an ta nge tunge ata tu
ata lai ngei a mel nen alang vek don ani chu khovel huwa pa market siam chu kan tum me ka midangin kha angkha anlo siam veni point a riat than thei vek dona chu tianga kan market kan hum hal tlat na chu ania tiang zong chuanin ma kan la dona he hospital a po 5G nei masaber kan han nia kan dam chuan pathian in remati chuan October ni khata khian 3D kan ron hong le don ani e college le hospital a man turin halam pang siam na phei chuan Mizorama masaber kan ni le dona tu tiang chuan tun lai thiam na mangin kan kal angaya kan ei zon na po mobile phone vel han man thiam te kan zir angai to a khang atang khan ma son na tur le khovel zau zok market te nena kan in thun zom nan tur kong ain hong mek zela kan tran angai hle ni internet manga anzor chuan athengin chu chuan atran puyanga heng kan ram puan moi tak tak te po hi puan bi ve ngai lo nam te point moi an tia nima sela abi chi chok kan ta tlat awangin antan han le ve thei tur chi kha kan nei talova ui tak chungin an kal liam thin chuwang chuan puan ta tu te chu bangatar moi chi te dokan khuna na man chi te le thil dang danga man thei chi ta chuak ve turin kan fui ani tin kan zir chuana hian thilpek gift kennan gift hamper nang ta bom rang moi tak tak ka keng thina ato em mai le ngala etiang lam ti thiam tan chuan ei zon na tlak atlingang edel ya kan zin thina thilpek kan pe thina ni chuan a eng tin tin emaw hianin kan phun khom ve a chuan anin thilpek min lo hlan ve boka hey India Rama Chief Minister zat ve vel hi chuan thilpek min ron pe to a thilpek a chu ha om kha chu an ram thil an chuan deuh khan ron da ani ve maya ama ro chu abom kha amoi the ni an ma ni ram chunga an ma ni mi nge te ngei na an siam chua chumi bom chu an ron mangat zel ani chu kan sarkar tir te khanin a boi thak kan tia a ken na tur heng tin nge niang kan tia ta te u kan in tia hei tu na chuan nang ta te basket moi deuh kan nei ve to a khang chunga khanin kan han da a khai vel kha anuam ve to hle ni sap thei phe hi chu an la fiat ngai lo ni an du em maya a muda te kan han ei tir ngal thul to na hian kan horticulture department hi a season na to po a ken zel thei turin lo da tharo kan in tia cold storage ai ngam za dan da tha chu kan kalapia nga mi present tan khan kan du ta tiang chuan kan sap thei ring ngop to hian ram ro pu ya kan in siam thei ni kan ti mua ei na chang an fiat ve chuan a pu khat theu an han ei tur ring ngop po kha tho tham fe om non ani chu tiang chuan ei don awangin a chei moi na a khami a bucket te kha kha ring ngop po kha ei zon na tham a thling ve tak nget dona chung te chu kan ti thiam zel angaya chu tiang zelin ei le in siam chuan na lama te in chung bung ruwa siam chuan na lama te thuam tholam siam chuak kunga te kan thalai ten ei zon na huang thar andap chho zel lo chuan kan ram hian production anei chak don lova production kan nga hun hi kan ram hausak hun tur ani kan ram in voina mamo mi hring cher chuan konga mi poimo in nia in na tho hi rongbol na ro pui tak midang te tran pui na hun rem chang ni tina pathian rongbol na mun thaber pakhat ani Isua Krista tu cha nung kha kan ngai tua thinin karing kal ula nam tinami zirtira siam ula pale fa pale thanau thiang hima chuan baptist ro u tiani kha zirtira siam ro u tiani zirtira siam tu te chu zirti tu te inni tu na ngai po hian in zir lai no pang lo ni to thin milo ting tak tak in chunga lom em engemo zat an omin karing mi tenun kong di ka hruaya mi lo thling nu khopa cher chuak tu ni tu ka lu
na dang om to chuang lo jete to hi in van nei ka tia ei eng modin muna te kan handing vea sarkar na kan tholai te point kan jete tu te hian nau pangenin min la en rengani kaini point ho tu anin kan la en renga a then min han sarve zau te hian oma anuam kan tingai lo ni kapu min sar su nang chu kan pu lo mini ganin tia zilai nau pang tam takin lo zirti chuak to mun ran thana a then chu mi poimo tak tak an lo ni talama engine vel na in kal vel na te khang nau pang te in kut chuak te khan an lo za em reng don chuwa mi van nei tak in ni ei police ate army ate po hian instructor ho hi van nei ka tia inspector vel ten lo ni de bra training lai zong so min zirti tu kan ustad ten nia kan an training chuaka halian pui kan han thoka kan ustad te kan training lai min zirti tu te kha kan za ngai kan la sa rangani zirti tu ni hi aro pui ani voina hian education line lam ka soi tam lo amaro chu skill development lampang kan thur leu hleka achan chu zirlaya po syllabus po skill development le entrepreneurship lampang tin zone zonga kan kai het angai dona ei zon na kan kal don ni tuna hian han holding policy kan launch to chu ta chuan nuai khat thleng poisa faya thona zuk puya lo ding thei tur mi hring anom theya chung chu chi khat ania adang le chu nuai somnga thleng lon lakin chu chuan ru that chuan apung an ru khakan rul zel don ni chumi om ja chu apung om lo tin ang ani chu apung kan rul sak don awangin tin an rul thei lovin garantora kan dinga kan rul sak don bok ani tun malamin kan benten kan thalai te lon an puk tir thadu mi alova achan chu rul thei lo an tam an na thok thei lo thok tak lo an tam party worker du sak zong an recommend mai tian hai lo ni tuna chuan kaini chuan bank pathum memorandum of understanding kan sign pui thlap to a scheme kan duang tlanga ti chuan mi hlotling tu chau loan la tur hian kan recommend don awangin le an rul thei lo po sarkar in kan rul sak don to awangin bank tan chuan in loan puk tir kha anuam to a chak om zek to ni chutiar den huna chuan kan ram mi pui te tuna hian kan ding me ka bana kai poa tho thadu lo kal thadu lo ero chu kan kai non don lo ruling party ni awanga don tur ani lo party sarkar kan hui liam to mi pui sarkar ading to mi lo thing tur te chu eng mi po ni sen an bana kan kai don ani chu tianga din chua theina sarkar kan nei tak nu hi chuan zoram hi ading chuak tur ani he tiang sarkar kan nei chung po kai kal thei kan lani lo fo ni chuan ti ngai na kanom lo ani to india rama voina kan sarkar scheme anga thane hi pakhat manom kan re thei chung in sum kan nei lo chung in hetia kan ti lo chuan miom mai kan tam lu tuk don lekha kan zir chuaka tho tur thlawin kan hoi mai maya social problem thing zela chung kwa te boy zela chu wang chuan in heti zong hi ni kal tiang kan tia chu wang si ti tu te le zirlai te point kal zel na tura hian elaya thiam na ringot nakina exam pass ringot ni lovin asira khan enge ka ti thei engenge ke hian ei ka zon veang ti lampang in ser chuan a hmunatan kan man apoi mo em ta chu wangin ei tuna hian innovation kan tia mizo pa thil siam chua thiam namdang te point an ti ngai mi lo ti chuak thei te kan nei zela an thiam lo thiam te kan nei zela khang mi phe kha chuna sa takin kan pui lo ani ti chuan mania ke din chu tiang chuan a kalanga le lama kun na thok tu te tan re khesa in a leina tur sum boi pui ngai lovin kan chhop boka ti chuan na kum te lo her chuan mitam takin kan in chunga sum kan la lut to dona ti chuan in te kan sa thatran to dona ni
กันฟ้าที่สกุลชากันลูตีร์ไทยเวทันโตโดนนี่มอเตอร์ที่กันเลี้ยงฟริชที่กันเลี้ยงเวทไทยโตทันโดนนี่สุดอย่างส่วนอามันว่ากุดนัทกานัทกเตเลอันเดชัวชัลนัตูร์เตเลอาลู process ตูร์สกิลลำปัง entrepreneurship ค่ะที่ขานอลวงขบปังอาการขบโดนนี่ข้ามีอินฟินขานกันรำฮีอาคายชัวกังเทนกันไฟตัวเต็นรวมมันนันเสียมาจุ่มลำตินซอนชวนกันจิตเตตัวจะส่งส่งไปอินไงตัวนะอินลงมันจันอัฐาอินเอาปังเตตะเลนขีดสีอุละอันกัลเลเซลนตัวราโปฟุยรูนังจูให้เตียงละมาเห็นกัลเลยหลอดสิงังตีเดค่ะโลซิลชวกตาละนังเองไอตียังตีนหันอินซอติละกัดเขลาตีไม่เห็นตามันนี่จูบางส่วน target อันในตัวนี่กันเอาปังเต็นตีตุ่มมันในตัวนี่อันจิรชัวหุนะตีตุ่มมุมัลตักอันในตัวนี่ช่วงมีแต่นะอันตีตุ่มที่ไทยตัวจวนสรการกันอมันนี่สุดyangส่วนกันจังหัวงะจิตตีตัวเตนเอาปังเตสรการเตกันจังหัวงะนักินโลกาจวนเมลทาร์กันช่วงเงี้ยยังตีอีเบสต์ตั้งมิโซรัมให้กันมังยามาสอนตีกันดูอันนี้ง่ายจวนทั้งทาร์เตฮิสิตีนชากันเปกันง่ายจู่โลจุกงดังเอ็งมาหอมช่วงโล STA ทวงตะกินคัลเซลเซมิตามตักตานมัลสมนะนิเซลรูกะโลเม